Thawhṭanni June ni 15, Tih luihna ni lo, thil tih theihna nen ni bawk si. Isua'n chanchin tha hril tur te, hna thawk tur te, mite tihdam tur te, midangte thlamuan tur te leh mite zirtir tura nitin tuktin mi tam tak a chawhthawh theih dan hi mak tiin i lo ngaihtuah ve tawh ngai em? Mathaia'n min hrilh dan chuan mipuite chu a hmuhin vengtu nei lo beram rual ang maia chau leh vak darh an nih avangin a khawngaih ta em em a. Mathaia bungkua chang 36. Chuti chuan mipuite chu a hmuhin vengtu nei lo beram anga hrehawm leh dara an awm avangin a khawngaih ta em em a. Mihringte a hmangaihna a khawngaihnaah khan a tana thawk lo thei lovin a siam thin a. Khatiang chiah khan keimahnia Pathian hmangaihna awm hian Isua hnenah leh a thutaka mite hruai duhna thinlung min puttir ve ngei tur a ni ang. Korinthon hnih bunga chang 14. Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni. Heti hian kan ngaihtuah, Mi zawng zawng thi aiin mi pakhat a thi a, chuvangin mi zawng zawng chu an thi a ni. I hmelhriat ngai pawh ni hlawm lo mi tam tak an lo pungkhawm hmur mai a, chung miten chatuana an lo chan tur chu thlir sakin Isua hre tawh an nih leh nih loh i lo ngaihtuah tawh ngai em? Nangmah a awm Pathian hmangaihna kha i hmelhriat ngai pawh ni lo tanpui ngai tak laka lantir ngei i duhna rilru i lo nei tawh ngai em? Keimahnia awm Pathian hmangaihna hian Isua hnena thlarau bote hruai thlen duhna rilru pu turin min tur thin a. Chutiang a nihzia chu heti hian Jeremia khan a lo sawi, A thu chu ka ruh chhunga mei kang inkhung ta ang mai hian kan thinlung chhungah awm tlat a, up beh ka tumna lamah ka lo chau zo va, ka sawi chhuak lo thei lo a ni. Jeremia bung 20 chang kua. Ani chu ka lam lovang a, a hmingin thu ka sawi tawh hek lovang ti mah ila, ka ruh chhunga mei kang inkhung ta ang mai hian ka thinlung chhungah chuan a awm si thin. Ka pai hle hle zo lova, ka chelh ngang lo a ni. Amaherawh chu midangte hnena Pathian chanchin kan hrilh hian Pathian pawm turin emaw Bible thutak pawm turin emaw kan nawr lui ngai tur a ni lo thung a, intihluihna rawng kai reng reng hi chu Pathian mizia leh rilru nen thil inkalh tlat a ni. Evi leh Adama te pawh kha a chhia leh tha hriatna thing awmna atanga kalsawn daih turin a ti lui hran lo va. Genesis bung hnih chang 60 leh 70. Tin, Lalpa Pathian chuan mihring hnenah chuan, Huana thing tin reng rah te hi i duh duin i ei thei e. A chhia leh a tha hriatna thing rah erawh hi chu i ei tur a ni lo. I ei chuan i ei ni la la in i thi ngei tur a ni, tiin thu a pe a. Nova hun laia mite pawh kha tuilet lak ata an him theih nan lawng chhungah an luh tir hek lo, Genesis bung sarih chang khat. Tin, Lalpan Nova hnenah chuan, Nang leh i chhungte zawng zawng chu lawngah lut rawh u, Nang zawng, tunlai thangthar zingah hian ka mit hmuhin mi fel tak i nih hi ka hria che ni. Chutiangin Israel fate ngei pawh kha amah nena thu an lo thlun tawhah chuan rinawm reng turin a ti lui chuang reng reng lo bawk. Deuteronomy bungli chang 24 atanga 31. Nimahsela, chutah pawh chuan Lalpa in Pathian chu in zawn a, in thinlung zawng zawng leh in rilru zawng zawnga in zawn chuan in hmu leh ang. Hrehawma in awm a, in chunga chung thil zawng zawng chu a lo thlen hunah a tawp a tawpah chuan Lalpa in Pathian lam in lo hawi leh ang a, a thu chu in pawm tawh ang a, Lalpa in Pathian chu zah ngai thei tak Pathian a ni si a, a thlahthlam lovang cheu a, a ti boral hek lovang cheu a, in pi leh pu te nena chhechhama a thuthlun chu a theihnghilh hek lovang. Chutianga ti lovin An mamawh te a phuhruk sak a, Mathaia bungli chang 23 atanga 25. Tin, Isua'n an inkhawmna inah te zirtirin ram chanchin tha chu hrilhin mite zinga natna tinreng leh chak lohna tinreng ti damin Galili ram zawng zawng a fang vel a. Tin, Suria ram zawng zawngah a chanchin a thang ta a. Tichuan, Mi damlo zawng zawng damlohna leh natna tinreng tuar te, ramhuai man te, thla em at te, zeng te a hnenah an rawn hruai a, a lo ti dam hlawm a. Galili ram atang te, Dekapoli khua atang te, Jerusalem khua atang te, Judai ram atang te, Jordan ral atang te chuan mipui tam takin amah an zui bawk a. Chumi hnu chuan amah zui turin a sawm ta zawk a nih kha. Isua khan amah zui turin emaw, a thu pawm turin emaw tumah a ti lui ngai lo va, chutih rual chuan min beidawnsan ngai miah lo thung, Matthai bung 23 chang 37. Aw Jerusalem, Jerusalem, zawlnei ho thattu! I hnenan rawn tirh teh lunga lo deng hlawmtu Arpuiin a naute a thla hnuaia awpkhawm angin i fate vawi engzat nge awpkhawm ka tum kha nimahsela in duh si lo. Isua tana thuhretu nih hna kan thawhna kawngah hian amah Isuan a lo tih dan kan entawn berah kan neih zel tur a ni a. Ellen G. White-i pawhin Krista rawng a bawl lai khan amah pawm turin mi tumah a ti lui ngai lo. Chutih laiin Setana leh amah rilru ang pu ve A tirhkohte erawh chuan an duh ang thilte ti turin mihringte nawr luih an tum thin thung a. Kan rawngbawlna min lo hlutsak lotute emaw, kan ngaihdan kala thil titute emaw, rilru tina tur leh anmahni tichhe tura ruahmanna siam tluka Setana rilru kan putzia tih lan chian dan kawng dang a awm thei tawh chuang lovang tiin a lo sawi hial a ni. Chatuan nghahfak phek 487. Tin, Pathian rawngbawlna atana hmanrua atan kan inphal tur a ni bawk a. Thutak haw em em khawvela cheng ni mah ila, chumi chuan fing tak leh hmangaihna nena thutak kan puan chhuahna kawng a dal tur a ni chuang lo. Keimahni testimony ngei hi mite kan hneh theihna tura buk rit ber a ni fo dawn a ni tih kan hriat reng a pawimawh hle. Thupuan bung 12 chang 11. Nimahsela, Beramno thisen avang leh an hriattirna thu avangin ani chu an hneh a ni. Thih ngam khawpin an nun nan ngai nep bawk a. Petera thawn hnih bung thum chang 80 chhiar la, engtiang kawng tein nge khawngaihna leh hriatna kawngah chuan i lo than chhoh zel thei ang? Chumi chu i bul hnaia awm tel laka i awm danah engtin nge a lo lan chhuah ang? Petera thawn hnih bung thum chang 80. Amaherawh chu kan Lalpa leh Chhandamtu Isua Krista khawngaihna leh hriatna chuan lo thang lian rawh u. Tunah leh chatuan thlengin Ama hnenah chuan ropuina awm rawh se. Amen.